Windam mo ka video te min lo en sak zel a like te comment te subscribe te min lo pek sak zel vang ka lawm lutuk aw. Hei vawiin chu ka nu nen hian TJ Maxx ah maw home good ah hian kan va kal anga thawmhnaw te kan va en anga ka nu nen hian ih a man kan sawi dik chuan kan lei anga kan sawi dik loh chuan kan lei lo ang maw kan lei hma hian ah a man vel 20 hnuai nih chuan 20 20 hnuai nih chuan ka lei ang kan ti anga 22 man te lo nih chuan kan lei lo ang tih ang vel kha kan va ti dawn nih chu ka nu nen hian maw thawmhnaw hi TJ Maxx velah hi chuan ih Second hand ni chiah lo mahse ti mai ang brand chi hrang hrang an dah khawm na nia maw ih tlawm te a discount a an lo zawrh na anih vang khan ah pawisa tam kan sen loh kan ring ang a chuan kan va kal ang a hei a nu nen kan nia maw in hmu thei ngem aw umm hei hetah an awm a kan va kal ang a kan kalna tur hi helai hi nia maw ah nakinah ka rawn hmuh dawn cheu nia aw a lang thei chiah lo va umm. Awle kan kalna tur hi helai hmun hi nia maw home goods leh TJ Maxx umm lut phawt hrim hrim ang aw. Hetiang hi nia kawr lamah kan tan phawt ang. Hei lo kal rawh hei kawr lum tam em em a maw ui hei tha lutuk va lum dawn nge i duh i hmuh hunah min min hmuh dawn nia aw nu saw lamah chuan makeup an dah a helamah hian bag an dah a hetah kawr Ti hrang hrang chuan sawl lam daih ah sawn inchhung bungrua an dah maw inchhung bungrua pawh ka en duh a mahse kawr lam hi kan rawn en phawt dawn nia aw. Hei lian lo lian lutuk lo se ka duh sin lo var lutuk em aw. Hei mawi ka ti a excel mawi ang lutuk hei mawi ka ti a hei a tum ania maw um 20 hnuai 20 hnuai anih chuan ka lei ang engzam an nge. Khawiah nge man hi awm? A va pawi ve a man a awm lo nih hi. Hei a man a awm lo. Lei lei loh tur ni mai man a awm lo chu maw. Hei a hang nuam dawn em mai cheng sawm vel a nih chuan ka lei ang chuan engzam an nge cheng sawm a ti ni chu sawm pakua leh Sawm pakuman a ni avang. Sawm pakua leh tia sawm kua leh kua. Sawm pakua leh 99 cents a ni vangin a lei dawn lo ni chu cheng sawm hnuai a tia maw. Hmm. Ka duh tak tak ka la hmu lova ka duh ber ka hmuh pawh kha ah a man a lo awm lova maw kha vang khan a dang ka en leh ang. Awle tuna dress lamah maw. Kan duh hi kan la hmu thei lo nih hi hei. Um, hei hi a tha em mahse a lian dawn. A lian dawn chuan la suh nu. A lian in ka ring. Tak tak lovang. Kan camera dah dan hi. Tak tak tur vawiin chu duh tur hi vang reuh tur hian. Tha tak tak tur hmuh tur vang lutuk aw hei hi tha. Hei tha ka ti dress nen maw dress nen kawr lum nen ania um um 30 hnuai anih chuan ka lei ang aw 30 hnuai engzam an nge. Engzah man nge hei 30 pakua ni leh zel kan lei fuh dawn mi tih ang hi chuan okay tha deuh tih leh ngai ang nu hei hi ha tawk ang a mawi ka ti na lekin okay a man tur sei sei rawh le ka nen chin ange nangmah hriat takin maw Engzah man ngei rin? 25. 25 chu hei 25 nuai lam nih chuan engzah man ngei rin? Hei hi maw 2 leh 70 pakum an. A ka teuh lo ve nu. A mawi lo sin tiraw? A van mawi tak. 2 leh 70 pakum. Ka nu 20 man a ti. Hi vang reuh lutuk maw? Nia. Awle hei ka nu nen hian ka duh kan duh kan thlang a maw? A pawnah khan kan ti tawh lo va, kan duh kan thlang a, kan kawi duh ho kha kan rawn ti lang ang a, a man zat kan sawi dik chuan kan leng a, kan rawn ha chhin dawn a ni aw. Nu ka ta ka ti hmasa anga chuan ka tih zawh hnu an nangmah aw. Tunah hei hi hei hi ka rawn ti lang hmasa ber anga a man zat hi ka en lo aw. A man zat ka en lo. Hei hi en chin hrim hrim ila. Aw hetiang hi nia maw kawr hrim a kawr a hi hetiang hi nia a eng lutuk em aw. Awle hei camera kha tha deuh ka dah a hei hi nia maw pakhat na ah ka thlan kawr lum lo hi chu a dang hmuh tur vang lutuk a maw vawiin chu a tha zawng zawng miin an la vek tawh a nia hei hi nia maw pakhat na engzal nge aw aniang hei hi sawmli hnuai a nih chuan sawmli hnuai a nih chuan ka lei ang aw. Sawmli chiah chiah in hmu thei em? Hei sawmli chiah chiah ka lei dawn hei hi maw ka lei dawn nu nungah duh tur i duh thlan tur pakhat va la rawh e hei ka lei dawn ka van lawm tak sawmli man. Okay. Kawr lum a thlang bawk a maw hei hi a mitthi a ni lo hi chu a tha tho umm. Mahse lian deuh em? Khawi maw ka te bik te aw lian lutuk lo tha tawk chiah a ban tlem in a lian deuh mahse engzat nge ni i rin? 30 vel a nih chuan ka lei ang. Okay en rawh le engzat nge? Ka lei thei lo. Engzah man nge? Hei 30 leh pakua. 30 leh pakua man a nih chu aw hei 30 leh pakua man a lei thei lo nih chu. Tunah keimah hei hi kawlum na mai mai nen a inang a maw mahse Kashmir a nia a hmuh a nuam lutuk a i hria em hei hi ka duh tawp a ka nuam bawk a maw hei hi. Hei a ka nuam bawk a, hei hi hetiang hi ania maw simple em em engmah en en that hi chuan maw a to ang tih a inhriat ah a material hi a puan than a hrim hrim hi cashmere a nih vang khan a mawi tha ka tia maw umm exam hi a nih Sawmngan hnuai ka duh avangin ka ti to ve deuh a, sawmngan hnuai nih chuan ka lei ang. Yes, 34 man. Hei hmuh theih turin 34 man nih hi aw. A man tak tak a hi 250 man an ti. 250 man 34. Chuan a nu hi a insiam mek a insiam mek a in hei pawh hi ka tak tur a ka nei nia maw a man sa chu ka hre chiah lo ka en chiah lo a kan ha chiah maw a nu insiam insiam vah pahin hei hi kawr lum lo hi chu hmuh tur harsa lutuk a maw hei hi hetiang hi nia hei simple mahse a than hi mawi hetiang hi nia maw mawi an ti em hei hi hei hi nia umm hei hi than mawi si ka duh si ah maw aw tiang hian an siam tha hrim hrim. em ang a. Umm hetiang hi ni hi aw. Hei hi sawmli hnuai anih chuan ka lei ang sawmli hnuai anih chuan ka lei ang hei hi. Lian chin ang aw sawmli hnuai ni nge ni lo. Sawmli pakuman ka van duh tak hei sawmli pakuman a tak tak ah hian maw hei hi zanga leh sawmthum panga a ti hei tah zanga leh sawm inhmu thei nge maw rawh a maw ka van mak deuh zanga leh 35 man an ti. Umm hei sawmli pakuman a han pawi ta ka ti tho. Hei hi 25 nuai a nih chuan ka lei ang. Hei a mawi hmel reuh lutuk khawi hmu helamah ding teh tah khan mawi lutuk hei hak a nuam em? Umm nuam a lum tha thianghlim a hnem a nem. Umm hian engzah mawi tih engzah man mawi tih. 25. 25 a. A discount man a va lang lo ve 78 man a in ti. 78 man a in ti a discount man a in a lang lo va maw. Awm lo maw? Awm lo. Hei hetlai hi awm lo maw? Awm lo ei awm. Engzah man mawi tih kha? 25. 25 chiah chiah 24 leh 99 cents i lei thei ang chu kha. Chuan hei hi ka tan ka la maw? Ka rawn feng chin ang aw. Hian ka feng pawh lo chu ka kawr nei hian maw? Ka inphelh peih vak lo va. Fual deuhin ka hria ka rinaiin. Ka rinaiin a fual deuh hei. Ka tiang chen vel hi ni se ka duh ang. Ka rinaiin a fual deuh chuan a lian deuh bawk a maw. Hei kawrlum mawi deuh nen kan ha thei mai sia. Mahse ka rinaiin a fual deuh a maw. Tiang hian en reuh. Fual deuh maw hei. Fual deuh a a man zat pawh ka sawi tawh lo ang a fual lutuk ka duh lo mai ang hei chu maw. A man zat pawh kan sawi tawh dawn lo a ni. Hei pawh hi ka en hria mawi lo ang viau mahse mawina a nei ka ti ka sawi thiam lo engmaw 30 hnuai anih chuan ka lei ang hei hi 30 hnuai anih chuan ka lei ang. Hnuai nih chuan hei ka nei ang aw. Inzan nge awi a. 30 hnuai nih chuan hei ka nei ang a. 50 man. Khatiang zawng kha keimah ta ania maw nakinah skin care lam pawh kan rawn ti lang a. Inchhung bungrua lam pawh kan rawn ti lang a. Alu tah hlir kan rawn ti lang a hei he kawrlum. Thlasik ah a nuam dawn lo mai. Puan than hi tha hei hi maw a hmeichhe hi a lo hre tawh. 40 man vel a nih chuan ka la ang. 40 hnuai lam. 40 hnuai lam a? Kan chhin ang aw, a nu ta 40 hnuai lam a ni aw. Nu a man zar ang lo 28 a ni ti. Lei thei lo ni chu 28 man a nih chu aw kha kha. Kei chuan a lei tur chu hei hi nia. A nu inthlak pahin ka rawn sawi pawp pawp mai a. Enge Enge ka bawk a khaw brown mawi deuh ka awm. Hei pawh hi hei pawh hi ka lei bawk anga maw chuan hei hi ka lei nga hei pawh lei nga chuan hei ka sawi dik loh vangin ka lei lo vang a. Hei pawh a len lutuk vangin a man pawh ka sawi tawh lo mai ka la lo vang a. Chuan Hei hi a man tak tak ah 136 man a nia ka sawi sual a maw mahse ka duh viau a ka la mai dawn mi le ka ti zaruk man tax nen ni se zaruk man tur 50 vel a lei tur chu hei hi tha ka ti a maw ka duh bawk si ka sawi sual bawk si umm a nu hetah a dress lampang. Te ṭep a nih hi hei hi. A ti rang ru e. A te a ni bawk rawh. Hei hi a nuin ka duh a tia. A man pawh a sawi a a man pawh a sawi fel vek tawh kha ania mahse hei lo en ula mawi viau mahse a te lutuk lei thei dawn lo ni lo sorry ha thei la ka lei sak dawn che ka ti sin le. Ka va pawi ve. Pawi ngawt mai. Chungah khan hei hi la ha lo tiraw hei hi han chin teh le. Chuan hei hetah a nu a nu dah tur hetah hei pawh hi la ka nia maw hei colour hi camera hian a lang chiang thei lo a pastel green ang deuh kha ania maw Khup mai hei pawh hi a ka nuam ang kha ka chu maw tha ka ti a man zat pawh mawi lutuk nu hei tha deuh in ken ngai la hei a man zat eng nge Sawmli vel a nih chuan. Sawmli vel a nih chuan ka lei ang. A mawi e. Sawmli man chiah chiah a. Sawi dik lutuk hmun hi. Hetah in awih loh chuan sawmli man chiah chiah a ni hi. Ta ka i la thei. Ani chiah ka la lei. Khawi le khawi. Hemi a. Ka ngai sawi dik a ni. Aw. Ani chuan he mite pahnih hi leh a dang a la awm. Ka ka la thei a chuan a dang va. A chin leh teh hei hi. Hei hi ui a nuam lutuk e tiang a khawih hei hi hetah hian a kawngah hian a hrenna tur nei se tha tur nia te okay hei hi engzam ang nge i rin. Sawmthum panga vel a nih chuan ka nei. 20 pakuman lei hei 20 pakuman ka nu chu vang van ni le aw enge le thu lan that thei lo ni aw 20 pakuman hei hi in pherh phawt ang hei hi khoi se lamah sawn ven that te maw nu an underpant te nen underpant te nena a lo lan tur ka hlau bawk a kan ha chhin hrim hrim hian hi nuam ui ha kan nuam tawp a lum tawp tiangin a mahse tah hian hriatna tur awm se tha tur mai a hei hi nia maw kawr lum tam zawk hi chu kawr lum ka rawn tih lanna chhan chu i hriat ih thla silo nih dawn vang pawh a ni mai thei a kawr lum hi an ngah lutuk a maw mahse a dang hi an ngah vak lo va a chhan chu ka hre lo kha kha nia a dang hi an ngah vak lo va maw kha vang khan kawr lum chauh kan thlang a. Ih a nih loh pawhin vawiin hi an restock lo a thar an dah loh vang pawh a lo ni mai thei a thla vang khan ah kawr lum chauh hi kan hmu a dang pawh tha kan tih tur kan zawng char char i hriam kan hmu thei miah lo thla vang khan kawr lum chauh kan rawn ti lang a nia maw um hetiang khan kan pahnih ta tur chauh hi kan va kan zawng a maw ka pa ta tur leh kan pa ta tur tih leh ka nau ta tur tih te hi kan thlang kan kan zawng lo maw thla vang khan tunah ka nu in pakhat a la nei a. Kha kha kan tiang a khami hnuah ih skin care lamah kan va kal ang aw. A tle a maw hei hetah hetiang hian a tle a umm a kha nia a kawr lum leh dress a nia maw hei a kawr lum leh dress a lamah rawn ti lang deuh umm khatiang kha nia hei hetah hetiang hian a nia maw umm okay a man zat kha i thlan tur ka sawi rawh le ka sawi tawh hei i sawi tawh maw i sawi dik tiraw helai hi a ṭin ka ṭin. Ai a van pawi tak i i la thei dawn lo nih kha kha sorry lutuk kha kha ka nu in a sawi tawh a a lak theih a ṭhet avanga a lak theih dawn lo vangin keima kawr lum kan la zawk ang okay khatiang zawng kha nia pawn lamah kan va chhuak anga a dang kan lo hmuh dawn cheu nia aw. Awle skin care lampang kan hmu lo va inchhung tih rimtuina lampang kan en ang aw. Mai rim a nam nu lo thlang ve la a ka rawn keng la hei a van mawi em em tui lutuk hei mawi ka ti hei Christmas cheina tur pawn tha birthday hunah pawh kan cheina turin a tha ka ti hei. Hei hi cheng sawmhnuai a nih chuan a rim nawm lo cheng sawmhnuai a nih chuan ka lei ang engzam ang 20 man. Van pawi ve hei hi tah in hmu thei aw 12 man kha umm 12 man nia ka lei a hetah fries a rim lam ka hre lo hei hi hetah thei chi hrang hrang Balhla Ice cream Cherry A mawi thei tawp hei A rim pawh ka hre lo. Hei Mizo tawng khian duh hi Mizo tawng nia kha. Awmpati. Rim tui tawp. Tiang hi ka duh in chei nan pawh tha maw. Mahse cheng sawm aia tam chuan ka lei lo vang 12 man te. Hetah chang hei rim tui. Burger tin nei hei burger. Khawnvar tui khawnvar chu tawng ka sawi a tiang vel kha nia kan lei tur hi ka hre chiah lo maw hei ah thawmhnaw lam pak vel chauh hi kan rawn ti thei a mawi thei hei hi maw nu an ti an ti eng lo va i hriam hei an ti eng tawp a a a ti eng na khan khawnvar kha a ti tui nih chu bati tham awm. Mak thei tiraw inchei nan tha tak hei 12 man 12 man tun hei a tlawm ka ti hei cheng sawm vel ni se lei 20 man nih kha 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 hei hetah kan tih en na tur mawi tawp um khatiang vel kha ti mai ang hei ih a dang hi in cheina lampang hi ka ti ka lei ka lei duai hriam camera hi camera hi camera nen hian tih dawn chuan duangin kan bazar thei lo a maw khatiang vel kha nia kan lei tur ho kha hetah hian kan dah a. Kan lo lei anga ka video te milo en sak zel a like te comment te subscribe te milo pek sak zel vang ka lo lutuk a in zavaiin bye bye lui a nu sawi tui tih ni. Bye bye kan lo lutuk e.